RD Vlogs channel ah kan lo lawm a chi. Khawngaihin min lo subscribe ve theuh dawn nia. Awle, tun tum video ah chuan Pu Lalremliana hnah lan khawp a fel tak mai kawmna kan ngaithla ho leh thei dawn a. Kum sangkhatzukua sawmruk paruk kuma hnah lan khua a India sipai camp mnf Mizo National Army ten an hual dan chanchin ngaihnawm leh bengvar thlak tak tak te kum sangkhatzukua 44 Second World War laia Hnahlan khua a sap sipai camp Japan thlawhna in a bawm dan chanchin ngaihnawm te kan ngaithla dawn a, in beng a tih tlai ve ngei ka ring a, in lo ngaithla ve theuh dawn nia. Hello, Pu Rem Chibai. Chibai le. Hei, tun tum chu March nili sangkhat zakua 66 a Hnahlan sipai camp Mizo hnam sipai ten an hual dan chanchin kha min hrilh leh theih kan han beisei a kan rawn phone leh tawp che a nia. Chumi hma chuan a rem i tih chuan i pian leh murna te leh Hnahlan Khua ziding in ni em tih te leh hnah lan khua kha khawi lai tak nge a awmna lai tih te kha kan video min ngaih min lo ngaihthlak sak tu te min han hrilhfiah hmasak sak thei la ka va duh ve aw. Awle. Hnah lan khaw dik tak kan ni a. Hnah lan khua kan awmna hi kum za dawn lai ni tawh. Chuvangin hnahlan original kan inti ve tawh a ni. A nih tak chu. Aw. Chuan hnahlan awmna lai kha khawi district nge Mizoram khawi laia awm nge tih te. Aw, hnahlan hi Sailo Saithuama khua a ni a, Champhai district, Champhai atanga hmar lam Kilometre 54 vela hla awm kan ni. Umm, a nih tak chu a fiah tha viau e. Chuan hnah lan hi nia khaw pawimawh tak mai nihna chen a nei a, tin India sipai hmun hmasa te kha a lo ni a. Khangah khan chanchin eng eng emaw ngaihnawm tak tak tur kha a nei deuh fo mai a, tunah pawh hian nia kan han zawh tum taka che chu ka sawi tawh ang khan March nili 1966 khan mnf Mizo hnam sipai te khan sipai camp kha mi hnah lan hmun ami kha an hual niin ziak thuziakah te a awm a, nanga taka tawng hretu leh Mi ta hmutu i nia, i hriat dan leh kha tilai thil thlen dan te kha a remchan dan ang angin min han hrilh ta che. Nia, hna lanah hianin 1962 atang khan Assam Rifle hian rawn awm a. Tichuan an awm ngar ngar a. Mizoram buai 1966 March ni khat an rawn puan atang khan ram buai a lo ni a, Champhai camp kha an la a, volunteer khan. Champhai camp an lak a, an ral thuam man an lak sak a kha, chumi hmang chuan hnah lan Assam Rifle camp kha rawn beih tul an ti ta a. Tichuan an ral thuam lak khat avaiin helamah hnah lan lamah hian an rawn keng lo a, Biate lamah an keng hnem zawk a. Silai tlem kengin hnah lan tlem khan rawn hual ta kha a nia. Chutiang chuanin Champhai kha engtik niin nge an lak lam kha ka lo hre fu ta hauh lo mai a. Khami an lak hnua hnah lan tlem kha rawn hual ve ta a nih chu. Aw aw aw. Chuan tikhan an rawn hual khan ni khat chauh ni lo khan hun rei deuh hlek an hual tihna nge an hual tan ni kha ni li angin ziakah te hian a awm a. Khami hual tan ni kha ka hre mai lova marawh chu tia kan ngaihtuah let leh hian ni thum. An hual a, an ni lina ah thlawhna khanin Jet fighter, India Jet fighter khan a rawn kap ta niin ka hre deuh mai a. Kha kha a han tih chianna tur kan mi hmasa te hre chiangtu tur te kha hun a lo rei tawh bawk nen an lo thi deuh vek tawh mai a. Khalai kha ka hriat dan chuan Ni thum an hual a, ni li na rawn kap ni ta khanin ka hria ka va chiang lo em. Aw, sipai thlawhna in a jet fighter ten an rawn chhan tih na ni maw an hual behna atang chuan. Chuan an rawn kahna velah khan khaw chhung han kah palh emaw leh civil miten a han tawrhna te a awm em khangah khan. Aw, awm ve e. Khami hma lawk khan an rawn hual chanchin kha tawi te kan sawi tel lawk ang a. Aw. An rawn hual a, tikhan Assam Rifle ho kha an chhuak ngam ta bik lo a. Aw. Train phurah an tawm ve ta tlat a. Tui an chawi thei tawh si lo a, mamawh eng emaw kha Han lam turin an chhuak ngam tawh bik si lo a. A nih chu. Tichuan, tuk khat chu Dakota kan tih mai thlawhna hi. Aw. A rawn thlawk a, supply a rawn pe a ni. Aw. A rawn thlak a maw? Aw. Chu chu an camp chhungah hian field zawl an nei ve a, chumi field zawlah te chuan an thlak sak a. Umm. A pawn lam a ni kha chu an chhar ngam mai bik lo va maw? Hual khan ni ve tlat sia. Sipai tan pawh lehlamah chuan lehlamah ralthuam nena an hual reng kha chuan va chhar ngam bik pawh har viau a. Chhar ngam bik na. Tichuan khatia thlawhna in a rawn thlak hnu khan chumi ni vek chu a ni zel a maw? Aw. Chuan Thlawhna danglam deuh a ri kha a rawn danglam khawp mai a, a rawn thlawk a, a hre chiang ten e bomber a nih chu an ti a. Supply thlaktu kha ni Dakota kha chu a ri kha a ri deuh eng nge ni engemaw te tak hian a ri a, chumi hnua rawn kal chu a rawn thum deuh hlur hlur mai a ni a ri kha. Engmah tih loin kha tikhan kan khua tlawh a thlawh pel a, a kual a, a rawn thlawk kir leh a thlawk liam leh ta mai a. Engmah supply pawh thlak lo a, bomb pawh thlak lo engmah ti lo. Tichuan a liam hnu ah khan ih Hna lan khaw kan thu kha kan sawi dawn tan ang a. Aw. Umm, camp chhung atangin mi pahnih an rawn tlan chhuak a ni, khaw chhungah. Kha kha an man sa tihna nge sipai ni lai nge? Engtin nge camp an lo awm theih daih dan civil mi kha? Pu KC Lalmuana kan tia Assam Rifle a An compounder a nia maw? Aw. Bel thum a ni nghe nghe. Aw aw. Chumi leh Pu Seikunga. Aw. Assam Rifle a awm bawk a te kha an rawn tlan chhuak ta a ni. Umm. Tichuan khawchhung an rawn lut ta, Hnahlan hi thlawhna in a rawn kap dawn e, in sa seng rawh u. An rawn ti ta a ni. E, an fak awm hle mai tawh. Aw, tichuan le, kan sa ta hulh mai ni khawchhung mi kha. Mahse kha tih lai khan volunteer ho khan, a, engpawh ni se thalai ho kha chu inchhuak thei lovang, nunau ho. Tar te, chung ho chuan duh leh chhuak se la, thalai chu inchhuak thei lovang tiin kawt chhuah an duty ve tlat a. Tikhan kan chhuak a, tlai lam dar hnih vel a rawn ni a, tah chuan khawlai khawk rawk deuha saphaw ro hnuh ang mai hian rawn ri ta rawk rawk mai a. Fighter jet fighter pahnih hian rawn lang ta thawk mai a ni. Vawi khat kan khua rawn kual a, khawchhak lam atangin. A rawn kual khan a rawn kap tan ta nia vawi hnihna ah. A rawn kap ta le. Umm. A then chu an la tlan chhuak hman mang lo. A tam zawk chu kan chhuak tawh a. Tichuan bomb ina a tihhlum hi mi pahnih Pu Thangkima leh Lalruatthangi bomb in a tihlum a. Tin, ngei ang lo sawi pawh hrehawm lo a, sawi mai ila kekawl bun tir ngai, kekawl an bun tir mek, an mahni in kawmchara in te an sak ah a awm a, chu chu a kang hlum. A khawngaihthlak hle mai a, kekawl an bun tir tlat bawk si kha chuan an tlan chhuah dan kha a awm ve dawn si lo a. Nia, a hlau hlawk a, building a bal anga tlan chhuak kha kan ni hlawm a maw? A ni tak. Chutichuan an han kap zo kha sipai kha an in Mizo sipai ho kha an in withdraw leh mai tihna em ni? Tichuan le khawchhung kha primary sikul ah hian volunteer ho kha an awm a maw? Aw. Tichuan thlawhna lo kal apiang kha kan lam ta an ti a, an lo thlir thup zel a ni. Sikul kawt ah khan a hungna pal a awm a, kawt zawl a nei a, chumi zawl ah chuan an rawn chhuak khawm a, volunteer ho kha kan lam ta, kan lam ta an ti thlawhna rawn thlawk kha an thlir ve tluai zel a ni. Kha kha supply rawn thlak tu emaw bomber a nih chu an tih khan a rawn hre chiang a ni. Tichuan jet fighter a rawn thlawh tak ah khan Sikul kha rawn kap hmasa ta ber a ni. Chuan sikul kha rang va ing a nia, a bulah dihin la luah loh sak zawh ang reng tawh hi a awm a. Chu sikul bula dihin sikul in pakhat tur an sak ve tho a nia. Chu chu a kang ta, chu chu a kan hmasak berna a ni. Volunteer awmna khan rawn hre chiang em mai a maw? Umm umm. An ni chuan chung lam atang khan chiang deuhin an rawn hmu vek thei dawn a. Eh, hmu teh reng ang. Durbin ten an rawn en ang a maw? Aw. An rawn hmu chiang viau dawn sia, an ni volunteer lampang kha chuan engmah hre hlei lo khan an thlir ve huang huang zel mai kha ni awm chiang a tiraw. Umm umm a ni thei dawn. Chuan khua kha a pumin a kang lem lo tihna a ni maw? Aw a kang a kang tih ila dik ber thli beng zawngin a kha tih laia mei alh a beng herna a dang kang si a kang ve lo te chu a awm tho va maw? A khaw pum a kang kan ni. Eh, a nih chu. A buaithlak duh dawn hle mai. A thelhtu tur lah mipuiin in chhuak, mipuiin chhuak darh vek dawn bawk sia, thelh loh khan a kang vut vut mai dawn tihna a nia tiraw. Eh, a nih chu. Khalai kha nia, ziakah te hian famkim lo deuh te hian kan han chhiar ve zauh zauh thin a, a hre chiang tena mita hmua a taka tawng a hretu tena min han hrilh thei hi chu a lawmawm thin khawp mai. Chuan hna a lan eng sipai rawn awm kha a tir lam kha a ni sawi zauh a, sangkhat zakua 62 i tia mi kha. Aw, niin ka hria. Kha kha ziak pakhat ka hmuh ah hian maw, sipai hi tum hnih kha ti laiah khan hnah lanah khan an rawn awm nge ni ka hre lo va. Indopui pahnih na sangkhat 144 khan hnah lan sipai camp kha Japan thlawhna in a rawn kap nia ziak te hi ka hmu a, khang ang chi te kha i hre phak ve tho nge hre phak chiah loh pawn Aw, an sawi chu ka hria a maw? Nu leh pa, pi leh pu te sawi a mai hriat dan te kha min han hrilh leh lawk la. Japan ralah khan Hnahlanah hian sap sipai an rawn awm a maw? E, khami India sipai ni lo khan a hmain sap sipai an awm tihna a ni maw? Aw, e, a nih chu a nih chu. Khanin kan khua e, a veng lehlam tlang nuam veng kan tia awm te kha khaw chhungah hetah Lalmual lamah e, an awm thei tir a maw? Aw. Tichuan anmahnin. Khami an chhuahsan in kha an luah a maw? Aw. Chutah chuan sap sipai ho an awm a. Umm. Tichuan Japan thlawhna khan a hun leh ni ka hre lo. Umm. Zan zanriah ei hun velah Aw. a rawn kap a maw? Aw aw. Chu sipai camp chu. Aw. Sap sipai ho kha pahnih emaw pathum emaw chu thi angin an sawi. E, a nih chu chu mi sap sipai British sipai ho khan nia nga tawrh ang. Aw ni e, Japan ral kha ania maw? Umm, Japan ral leh Kha kha sipai rawn awm chu a ni ta. India sipai, India Independence hnuah chuan Sangkua sawmruk pahnih niin ka hria. A i hriat kha a dik ang. Hemi ziaka an dah hi chu nia sawi i sawi ang khan India sipai pangngai ni lovin sap sipai ho tinge Aw, sap sipai ho a nih kha. Pahnihna a rawn tawlh chho ho kha khalaiah khan an lo inkulh tihna a ni dawn a nih chu. Aw, ni e. Tichuan maw, kha sap sipai ho khan mi thenkhatin hna lanah Japan sipai an man alawm te pawh an ti a, a dikna chin a awm a, hnah lahna an man a ni lo a, kan khawchhakah khian Burma ah khian Bapui khua a awm a, chu chu Japan sipai khan an kal tlang a, sawtah Manipur lamah maw? Tichuan damlo pakhat kha a awm a ni. Japan sipai kha. Chu chu report a rawn awm a, helaia sap sipai ten an han la thla ta maw hna lana. Chu pawh chu a mak an ti khawp mai a. A sap sipai hovin cigarette an han ṭhe hian a la duh lo, a zu duh lo hrim hrim a. Ei tur an pek pawhin a ei duh lo. Mizo ina an pek chuanin lawm takin a la ṭhin an ti. A hmel hmelma te thil chu ei in loh hrim hrim a tum bur mai ni maw? A tum bur mai ni khi dawn tho tho a Japan sipai ho kha chu an huaisen ngawh ngawl ve hrim hrim bawk a maw? An A ni ang. An sawi tlat a ni. A dik ang. Pawh chu ngaihnawm hle mai chu a khang ang chi te pawh kha hnah lan camp Mizo hnam sipai ten an hual zarah an hual loh deuh chanchin ngaihnawm tak mai kan han hre tel leh thei a, a lawmawm thin khawp mai. A tikhan enge hnah lan hual chungchang ah khan han sawi hmaih emaw han sawi belh duh emaw i nei em? Aw, han sawi takah chuan. Aw. Eh, ni thum an rawn hual a, ni lihna khan thlawhna in a rawn kap ta a nia ka hria kha. An hual chhung zawng khan chhun zan hian khaw chhung nula tlangvalin chaw an min pek chhawk thin a maw a hual tu te kha. Tikhan nula tlangval pawh an buai a, khatih lai khan hna lan pawh volunteer in ni vek a ni lawm ni ti ta se. Eh, ni deuh mai e kan inti ang. Kan buaipui vek a ni. Tichuan a rawn kah takah khan a hualtute pawh khan an tlan chhiat san ve leh ta mai a. Tichuan a tukah Z fighter bawk a rawn kal leh a. Sipai camp bul vel kha a rawn thian leh. Bomb hmang bawkin nge? Aw, silaiin, silai ti mai ila tawna atangin. Aw, a rawn hawl kual risk leh vak mai tih nan maw? Aw. A nih chu. A rawn thian kan ti mai a maw? Aw, aw. Umm. A nih chu, a ngaihnawm hle mai. Sipai kha, Assam Rifle ho kha An han sawi hmang ka hriat hi chuan an tlawm tep a ni. An inpe tep. Mahse an hotupa ber khan a an silai ri a ho em mai. An hlauhawm lo a ti tlat a an ti. A nih pawh niang kha kha ka ring a maw? Champhai atanga an ral thuam lak a kha nichina ka sawi ang deuh khan a tam zawk kha bia te lamah an pal thei pui a. Tlem kha hnahlan khaw hual nan rawn ken phei chauh kha a ni a. Hetah hnahlana ulh bun awm ve te leh eng eng emaw remchanga kha an rawn hmang tel ve a. Tichuan, silai an rik danah khanin he kai an hlauhawm lo tawp a ni an tih pawh ni se maw lovin ka ring. Nia, silai Silai mal. kha aw silai kha puak tam ta deuhin ti deuh char char chu ni se an inpek mai pawh a rinawmin ka ring. A nih chu. An hotu pa in an hlauhawm lo a ti tlat e an ti a, mahse hlauhawm lo ti si khan tui chawi tur emaw kem atanga chhuak tur chuan an ngam bik chuang lo va. A, bakah sipai lam te chuan lehlamah khatiang anga thlawhna atang te leh jet fighter tang te pawh han inchhan theih kha an tumin an lo hre lawk sa reng pawh a ni maithei a. Ti e, ni ve maithei bawk a, kan rawn chhan dawn chu an tih pawh a ni maithei a maw? Mizo hnam sipai te lah khan elh bul te a man hman kha chuan a puah pawn a puak phauh phauh ang a. Aw, a puak phauh phauh ang a, a rik danah pawh in ang lo ang. Aw, silai puak rang tha machine gun te An la hman bawk si loh kha chuan. An hman ka ring lo. Sipai tan chuan han ngaihnep deuh viau mai pawh chu a awm tho a marawh chu han chhuah ringawt te kha chu lu zuar khan ni ve ringawt tho dawn a sipai tan pawh chhuah ngap chi kha chu ni bik chuang. Chhuah ngam chi chu ni lo ve. Vawikhat puak pheuh tih pawh kha a nang fuh tan kha chuan thih derna kha ni tho tho mai tawh a. A ngaihnawm khawp mai. Aw. Ah, khati lai an silai rawn ken tura chu kan mit kha hianin hetah khaw chhungah chuan rawn keng lut miah lo va maw? Aw. An hualna lamah khanin an keng a ni mai a. Hemi rifle kan tih enge a hming kha thing tam tak awm hi a ni mai. Aw, Mark Hei four bak hi, hei pawh hi. A chhuak hlui ho vel kha maw ni ang a? Aw, a chhuak hlui ho kha. Kha ho kha. Mu ngai maw thun theih kha maw? Kha kha an rawn keng a nih pawn pathum pali vel an rawn keng a niang ka ring. Nia, a ni vel ang. A hmanrua kha chuan neih that vak kha la rinawm loh hrim hrim a kha ngai hunah chuan an ti. A tawngkam lamah in inpek inpe rawh u, in inpek loh chuan dur tun darkar inpek loh chuan intlem hi vaivutah kan siam dawn a ni tih khan au dan a ni mai a. Siam mai thei bik si lo ta rawh. Ni thum ni li lai han hual tawh kha chuan sipai tan pawh khan lehlamah chuan beiseina kha a thar leh zawk mai thei a, hmanrua an nei tha lo ni kha tih theih viau tak dawn ni chu. An hre chiang a nih ka ring. An han sawi hmangin kem awmna kha ralthuam tha deuh chu nei seng chuanin A hual kha a rem khawp a maw? A tlang hniam zawkah khan sipai an awm a. A tlang kha, a tlang sang zawk kha a awl tlat mai a ni. Khami tlang sang zawk atang khan a inhnaih ang reng si a. An tan khalh ta kha a ni a. Silai chu nei tha deuhin bomb te nei tha se chuan an inpe em em ang. Aw, a hualtute tan a em a maw? A tlang hiam zawk ah sam rifle an awm a, a sang zawk ah a hualtu ten awm nia, a tlang kha inhnaih ang reng si a. Rawn kalin rawn en mah la tah hian an awm a, tah khian a nian am ti ila e an va inpe lo zawk ve, an va la lo zawk ve pawh inti ve mai thei a ni e. Ni e, a ni thei dawn a nih chu. Chuan khami An han hual avang khan sipai thinrim ina civil mite chunga han tuan let ang chi emaw, a khawchhung mite engmaw te han rik rap leh han man emaw, han vuak han thah i lo te an nei ang. Tichuan ni e, khatih lai khan an hual lai kha chuan khua atanga sipai camp lanna lam deuha va thlir te kha chuanin Silai mu rawn ving ri chu kan hria thin an ti a. Amaherawh chu le silai mu ving ri han hriat hi a sang duh khawp e an ti a. Mi a hnaih hi chuan a ving ri kan hre reng reng lo a ni an ti thin a. A khaw lam hawi zawngin a ban lam hawi deuh te pawhin an rawn kap te pawh chu ni ve mahna le. A nih dawn chu. Khaw mipui te han khalkhawm a han man tih vel khan nei lem lo tihna ni maw? Kah hnuah maw? Aw, a chu mnf ten a, mnf sipai ten an han hual hnuah thlawhna ten an rawn chhan ta a, khami an chhan tawh hnuah khan Hnahlan khaw mipui chunga an thinrim han inhriat thlak let emaw eng emaw kha a awm em kan tih thu deuh a ni. A hnuah khan maw? Aw. Post Commander khan thu a rawn chhuah ta a. Volunteer atang zawng zawng in surrender duh tan chutih chhung chu hun hawn a ni tih a rawn chhuah a. A dik takin khatia rawn hual khan nichin ka sawi ang khanin nula tlangval zawng zawng kha chuan volunteer deuh vek a ni mai. Chawpek kha a ngai a maw? A chhuna zan khan chawpe hianin an hmanhlel em em vek mai a ni. Tichuan tam tak khan in surrender a. Khatia an in surrender kha a ngaih that thlak viau dawn emaw kan tih khan sangkhat zakua sawmruk leh paruk tho kha niin ka hria. Bihar Regiment in a rawn hlimchilh ta rup mai a ni. Assam Rifle camp kha maw? Chhuak rawh u, sipai kan awm dawn an ti em tia. Tichuan, chu camp atang chuan hemi kan khawlu ah hian tlang a awm a, khua nen a inzawm chho reng a, tlang a han sang a. Chutah chuan kan lalte huan hi a awm a, chumi tang chu sipai camp atana mipui kha min siam tir ta chiam mai a ni. Kan hna tlang ni lui mai a camp siamin, camp sain kan ti dawn nge ni? Sai dai hi hria em? Pala an Ka hre chiah lo a. Sai hling tha deuh mai nei hi. Hnim hling nei maw? Aw, chu chu kan lalte khan an ram chinah hian an phun phei tuar mai a, mihring tan pawh luh theih pawh ni lo, a hling kha tha lutuk a maw? Chutianga an huan chu hung an nia, chung chu kan chhiat darh ta ti kha hnem atan kan siam ta a. Chu camp chu Indian Army rawn awm hmasa ber chu Bihar an ni ta, Bihar Regiment maw? Chu mite chuan an luah kha a ni a. Khatia an luah fel khanin Assam Rifle hnena in surrender zawng te kha an rawn ko ta a ni. An sual khawp a Bihar kha maw? A sual tak hian ni ringawt mai. Tichuan an camp Han luh dawn gate pawn lamah hian an inhnahkhawm tir a, in surrender ho chu. An kin ta maw tih ah khanin pakhat te tein an ko lut a camp chhungah khan. A lut hmasa piang an vaw ta pawp pawp mai ni. An vaw pawp pawp mai a maw? Tichuan a hnuhnung lama mi pakhat khan le tuar ngam ta lo. Kan kir ta thut mai. Khaw chhung a rawn tlan thla, khaw chhung a tlan pel. Kan khaw hnuai lam ah khuanin chumi kum chuan thlawhhma kan nei a, thlawhhma lamah tlan thla. Bihar Regiment in mipuiin um rawh u, in man lo chuan in tuar ang an ti si. Kan zawng ta luai luai mai thlawhhma lam chu. Hmu chuan awm tho in ka hria. Mahse, hruai kir leh kha a tan thih na ni ringawt mai sia. Chuvang chuan. A hmu tan pawh khan hmu lo tih mai kha. Mahni mi leh sa ten. A thinchak zawk. Ah chuan ka ra. Tichuan, tlaiah kan hawng hlawm a, zawngtute chu kan hmu ta lo kan ti a, DC te khan an ti a. Engmah em em chu a awm lem lo na a. Kan hriat lem loin DC te pawh chuan lo vaw ve mai thei e. Camp chhung a ni tawh maw kha kha chu kan hre lem lo a. Tichuan kan hmu lo ta a. Khatia camp a an hruai luh ho kha khutah Nogong lamah an thawn thla. Helicopter in a rawn la. In surrender vek chu. Aw, zela an tan tir leh vek tih na ni maw? Aw. Eh, a nih chuan khawngaihthlak hlawm hle mai a, in surrender tawh a hnua zel lama han inkhawn leh ṭalh mai chu a sual thlak hle mai a. Eh, a sual hrim hrim a ten awm a maw? Hnenah khan. A nih chu. A sual tak an ni a, tia sawi ai hian an sual. Bihar Regiment ho khan Assam Rifle ho kha an rawn luah lan khawp mai tihna. A ni maw? Heng sipai kan awm dawn an ti alawm. Assam Rifle kha sipai an ngai ve lo tihna deuh mawn dawn le. Ni e, tichuan maw an ni khan awm a regiment, Bihar regiment kha. Camp a kan khawchung camp kan sak zawh khan an insawn chho ta maw? Chutah chuan Assam Rifle ho bungrua kha khutah Khawzawl bul Mualvawm Camp an tih ho an tih thin hi hre ngai em aw? Hria e. Aw, Mualvawm Camp ah khan helai Assam Rifle ho bungrua kha kuliin kan phur thla tluk tluk mai. Ke in maw? E ke in le. A hau tak duh dawn ve aw. E chung te chu maw? Khatia hnahlan atang kan kal kha hnahlan atangin Murlenah, Murlen atangin Tualpuiah, Tualpui atangin Mualvawmah kha kha kal kawng a nia maw? Tichuan Tualpui thlen hma hian mnf ho khanin ambush tumin An lo chang a ni. Assam Rifle ho kha. Mahse Assam Rifle ho khan an thiam ve khawp mai a, Kuli karah khan an inzep ta tlat mai a sipai kha. Kuli karah khan an kal ve a, kha khan rawn kah chuan Kuli ho kha kah hnan a ngai ta tlat mai a. Kap lovin Tualpuiah kan lut a, kan riak a, chuan a tukah kal thei tawh lo na in awm chuan in aiawh kan zawng mai ang an ti a, rawn in report lo kal ve thei tawh lo chu an ti a, tichuan a in report zingah ka tel a, Tualpui atang nga haw tur kha kan nia, tichuan tukṭhuan eikham ah an kal a, keini kan haw tlai deuh a. An kal liam hnuah chuan volunteer ho khan rawn chhuak a, a changtute ho kha kan inhmu tham tham hlawm a maw? Eh, lo kah chuan tum nasa mai maw le? Umm, a deuhin an lo kah chilh vak ang tih hlauhawm a nih chu civil mi mahni. Eh, kah chilh se chuan engzat tak khi ang emaw? A khawpum khan kuli kha min chhawr a nia maw? Kan kal a ropui mai sia hna lan atang chuan zo tawk kha in phur theuh a ni awm sia. E phur che ve. A ke hlir a han kal nan chuan a rapthlak ve dawn hle mai a. E ngaihtuah la maw? Hna lana chumi Assam Rifle an haw hnua Bihar hnua rawn awm hi JNK Regiment an ni ve thung a. Chu mite an haw dawn pawh chuan hna lan atangin ke ngar ngarin kuli kha an chhawr a, Manipur lam ka an thleng. A turu hle. A sipaia pawh chu kein an kal ve tauh tauh vek mai tihna a ni maw? Kal e, kuli kar an inzep a an kal ve tauh zel. Mahse sipaite chu lehlamah infit sa ti mai ang tura duan khan nia an ni tan chuan a hla lutuk lo pawh tih thei ang. Nia an ti thang deuh ang a tin an ak tawk pangngai te khan Thingtlang pa hnathawk a upa tawh lam rit tawk mai pura thui tawk mai han kal chu kawng lakah te pawh harsatna tawk an awm nual zel ang a. E awm teh reng e, e han inchhawk tawn a ka phur hi phur zawk mai teh tia harsatna tawk pawn awm. Pakhat hian aw kan khawpa pakhat pawh phur kha ri ka ti riau mai a kal hlei thei lo a. A thianpa in a ka phur hi a zang deuh zawk ang ka phur hi phur zawk mai langin phur inthleng mai teh ang a ti a. Aw le a ti a. An han inphurh thleng a, a khawngaihtu zawk ina an phurh thlengna kha tun hnua sawi hianin ka phur ai khan a zang zawk a, a ti a. A phur rit zawk a kha, a chau zawk a khan a leh phurh mai a maw? A chhawk A inchhawk man hla dawn lo ve le. E, a chau an tam alawm. Umm, a kawng a chau tu kha. A tam thei viau in ka ring tlat a ni. A kuli kha a hrehawm em em a ni. Kuli ah khan i kal ve nasa man viau ang a. Nasa lo. Chu Mualvawm camp ma Assam Rifle ho bungrua dah tur khan ka kal ve a. Tualpui ka thleng a, ka kir leh a. Tichuan, kan khua atanga Zote Champhai bul Zote khua ah khanin parachute phurh a ngai a, chutah chuan ka kal ve a, ka phur ve a. Chuan kan khawpiah Khuangphah khua ah ka kal ve bawk, vawi thum ka kal. A khawiah pawh khan ni se zawh tawk tawk vek kha ni dawn sia. Khuangpha kan kal chu a zang ang reng khawp mai. A hreawm tham lo. Chini leh bawnghnute powder min phurh tir a pahnih chauh kan kal a maw? A ni chu. A khatih lai boruak vel kha chu a hrehawmin nuihzat thlak ngial ngial te pawh a tam viau ang chu. E tam ve bawk e a. A hrehawm rual rual khan maw thil tawn nuihzat thlak deuh deuh maksak deuh deuh te pawh kha a awm nual thei in ka ring a ni. A A ngaihnawmin a bengvar thlak e. Hei. Chu ni e, kem hual kha hriat dan kha in ang lo deuh hlek ka awm a, keipawh ka chiang thei lo a, kan sawi kan sawi tawh hnu mah ni se, a hrehawm deuh a ka rin te kha a mual min lo liam san tawh hlawm si a. A hmun dang a mi han be dawn ila a Rinaiin a buai thlak bawk sia. E, khalaiah khan hriat dan in ang lo hlek hlek te pawh chu a awm thei mai thei a. E, chuti vakin khami camp an rawn hual khan mipuiin i khawchhung lamah silai mu emaw engmah rawn lut a awm lo. Tichuan rawn tlan chhuak te Pu KC Lalmuana leh Pu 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 a tiang han sawi lak loh lai ka sawi hian Pu Seikunga kha mite kha rawn tlan chhuak lo sela chuan kan thi hnem ngawtin ka ring. Mipui awm lai kha chu rawn kah chilh se chu thih teuh thei a niang. E ni e. Mipuiin lo insaseng hman hlauh kha a van neih thlak a ni. Aw, dawrkawn kan tih leh dan veng lamah khanin bawm tlakna te hi a khuar dem dum mai ania maw? Aw. E, rinaiin min kap na alawm. E, a thawm pawh a na viau ang a. E, na ang. A meikhu nen, silai ri bawm ri nen maw? Aw. A hriatna ralmuang tawk atangin thlir ila chuanin a nasa ve ngawt ang. Thlawhna kha leu ziai ziai mai bawk si a. Mipui nunau tan chuan a mang an thlak dawn. E mang an thlak e a. Hrehawm tak a ni hrehawm. E khatianga Thaw neina beih khaw kang bawk si kan nia. Kan tuarna khawp mai a, khua kan han luah leh pawh khan kan luh neih zawng zawng kha a kang vek si a. Kang lo anga awm kha hetiang en a, hei chu kang vak lo a ni tih pawh hi Meikhuina lo ur chuan maw meikhui man a ei a har lutuk a buh kang hi maw chutah a bak kha engmah nei tawh hek lo i a dang awm hek lo khan a kan ei zo a ṭam kha rawn ni chho ta zel a hma lak theih si lo thlawh hma la tur pawhin vai ho nena phalna lak lo chuanin khawiah mah khan a kal theih bawk si lo kan ṭam em em mai a ti khanin India sorkar hianin siamchanna tur tawk hianin civil supply kha a rawn thlak thin a. An buhfai rawn thlak lah chu a chhe thei em mai a. A dum kan ti dawn nge sen kan ti dawn nge thawk derh durh. A tla rawn tla. A tla lah chuti bawk a maimawm rilin a a zam ni awm tak hnuai ang thluah thluah. A hlui rul a hlui rul deuh tawh tihna ni maw? Aw nia. Chung chu kan sawi a ni mai a maw? Tih dan a awm lo. Ka tih lai tlam laia an ration dawn kha chu a chhe viau thin a niang Zoram hmun tinah hian. E chhia e a chhe tak a ni. Ei chhiat tuar lo a thi ta te pawh kha Mizoram hmun tinah hian sawi tur hi an awm teuh hmel a ni. Aw, awm ang. Mahse, khati zawng han tih chuan hnah lan chu kan van nei ang reng a, barha lai em hi chu kan awmin ka hre lo. Aw, a ni. A khua anga han inhriatpui tur khawpa lai chu awmin ka inhre lo. Aw, aw, a ni. Hmun thenkhatah chuan barha te pawn lai a, ei tur an neih loh avangin tih te kha kan hria a. A mi ṭam i tih kha a mau mau tam ṭam ve hrim hrim nge in lo buaina inah a ken a. Kan khaw kan inah a ken tel vek mai. Aw a nih chu nangmahni khua bikah mau tam ṭam te ang ni lo khan hnah lan khua bik ṭamna. Buai ṭam a ni mai buai ṭam. Aw a nih chu a nih chu a hrehawm viau ang engemaw chen chu. A kang zo a hum ang a la awm pawh a khup mai khuin a ur a, a ei theih lo, a tui lo lutuk a ti. An ti buh kang hi a kang lo lai pawh hi a ei theih chuang lo ve an ti tlat a ni. A ei theih chuang lo an ti tlat mai khuin a ur tawh chu maw? A lo dik chiah mai. A hreawm dawn hle mai chung lai fel te pawh chu. Tichuan khua kha an la khawm lo deuh a chu. Hnah lan san chhoh a mi kha a ni ta maw? Khaw khawm a la ni lo va. Kan hmachhen awmah hian kang ve lo kha chu buh lo nei deuh te an awm a, vaimim lo nei ta hlauh te an awm a, chung chu pur kan chaw thin. A ni chu. A lehlamah khaw thenawm te khatia anga ei bar lo ngah deuh an awm hlauh te chu van neih thlak a nih chu. Aw van neih thlak e. Mizo te chu inchhawm dawl dial dial zel kan ni. Ni e. Mizo khang lai hun khan hnah lana khawm kha mi grouping kha a la ni lo tihna a ni maw? La ni nan chu Sangkhat zakua 66 March ni ruk emaw ni sarih ni sarih a ni mah mai thei a, khalai tak te kha kan chiang lo leh a kan kha maw hna lan. Aw aw a a ni chiah kha chu chian a har deuh tawh ang. Ziak a lo chhinchhiah hrip thlep te a nih si loh chuan maw? Ni e. Midang pawhin sela ni ruk leh ni sarih kha A hresual deuh a ni, kan inti deuh mai anga ni ruk leh ni sarih kha kan hre chiang hlawm ta lo deuh a. A thenin ni sarih an ti a, thenin ni ruk a lawm an ti a. Kei chuan ni sarih ni ta mai khan ka hria mar chi ni sarih 60. A, a ni kha chu a ni khat vela lo pelh sawlh deuh a nih pawhin a thil thlengah kha kan hre tho a, a ni kha lo dik chiah lo a nih pawn a pawina em em a awm chuang hleinem tiraw. A thawnthu a ber kha a thawnthu ti mai ang a thil thlen dan kha piah fel fai deuh ni sawi vek tho a, thil awmzia zawng zawng kan hre ta. Kha bak bak a awm chuang hleinem mawle. A lawmawm hle mai. Hun hlu tak min pe a, hian kan hriat duh mite pawn an ngaihthlak chak a ni a. Kan video siam hmasak comment ah pawh khan ani hian ngaihnawm deuh deuh a la hre teuh ang, kawm leh teh tih khan awm nual mai a, chuvang a nia. Ai kan rawn ti buai leh na chhan che pawh. A buai chhan lo ve. E a nangmah zawk khanin kan zawt let lawk teng che. Aw aw. Mizoramah hianin kha buai avanga fighter ina Indian jet fighter ina. A kah a, a khaw kanga hi an awm ve em? Aaa, Aizawl kha chu a kap ngei bawk a bomb in. Aa, kha chu Aizawl a kang lo, a kap mai mai a ni. Umm, bazar A khaw pum a kang chi a ni lo. A kah thi, a kah thu kha chu awm a. Chu bak chu Mizoram hmun dang chutiang taka thlawhna in nena an beih awm chu keimah chuan ka la hre lo. A lo awm reng pawh a ni maithei a. Aw, mi thenkhatin an sawi zauh ka hriatah hianin Indian jet fighter ina a kah khaw awm chhun kan nia tih sawi zauh kha awm tawhin ka hria. Aw, a ni hial maithei sin. Lo hnah lan pawh a rawn kap alawm. An ni khua chauh a ni lo e tih ka nei a maw? Kha ka hawi khua tih ka hre chiang ta lo a. Chuvangin hnah lan chu Sangha zakua 66 March ni sarih ah Indian jet fighter in min rawn kap a, khawp pumin kan kang a ni tih kha khawi khua emaw an mahni khua chauh kap anga an sawi a kha a ni lo tih kha kan chhang let ve deuh a ni. Aw aw, a tha alawmawm a fiah tha viau e. A, keimah pawn zau zawkin ka lo chhui kual thin anga khawi khua nge tih te pawh maw la inhrilh leh te pawh kan tum anga, Ni e. Ziak te pawh kan lo bih zau deuh hlek ang a. E, a lawmawm e. Engpawh ni sela, kan video te a sei lutuk chuan a ngaithlatu ten lehlamah hun hek hian ti ve thin a. Tun video tan chuan duh tawk leh phawt ila nakinah video dang siam leh thei turin rilru kha lo inpuah chah leh ila ah tih tur leh kan hriat duh lai kan rawn zawh duh tur ang chi te kha chu WhatsApp ah te emaw phone call te pawn emaw ka rawn ti leh ang a. A, ani kan duh tawk rih mai dawn em niang? Ni e, a pawi chuang lo ve. A lawmawm lutuk i chungah kan lawm lutuk a nia aw. Ale. Ale.